Tunah musical dance entir turin class eight, class seven girls te i lo sawm ang. Maipawl bai aw a tui hmel phei ngang fatu lam pawh an tha tep tawp khawp mai. Rosie umm a tha. Bye bye đâu heo helam pak chu comedian comedian a tel ho te pawh lo awm teuh nih hi in ei tui hlawm em tha eee seven va har ve. Lo hawi kual ro le camera ka lak kual tang hian. Hi guys. Hi guys. Tun ang laiah zak hmel deuh awm kha chu thim tawh zawk aw. Le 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 aw an lang kim tep he lampang he lampang ho hi an la lang ve lo. Hey mal. Nawi te. La lo fim. Aw he lamah kan zirtirtu te ho te ehe umm An va hmeltha hlawm em em ve. Ka lo chho dawn. Nursery tanga class 1 helamah hian chaw an lo eh helai chu an ei dan chu nawm hmel bik hle mai a a tui em a tui em tih e an ei tui lutuk a e lui lui te rawn tha hlawm ka rawn la kim vek ang che aw miss te nen. Camera lo en zuai zuai ro le camera he lamah aw nakinah hei lampang side kha chu ka rawn la leng cheu in puar dawn em puar dawn maw e khai bye bye e tui hmel lutuk hei lampang side aw mipa lampang. Aw Puipuia te ehe Lalchhandama te ho te e Bawia te eng va ti an that saw lai saw an hun hmanna lai hmun tak kha a ni a tlem hi fatu lam kan tih theih chin tawk ui ha a nalh lutuk a camera effect kha maw a mawi tawp video hi an dah tha char char dawn a inlan ngei ngei ngai lo awm document char char an tha neuh neuh hlawm lutuk ka va duh em. Aw he lamah miss madam e tikhian kam te thuat a ti aw khawi khawi nge a sang a zawk khawi ding tlang a ti khawi a sang a zawk e chuan a u zawk hi nge eng nge hming ve le. A fel a. Eh a fel a maw pakhat a sang a pakhat a fel a. Hman tha em. Aw hei lampang side ho hi kan la lak hnaih ve lova. In puar dawn em? Aw e pakhat chuan ai alo ti nga tinge chawi kham dawn lo mi. E va zia lo kha i hma ka chawl a awm teuh. He lam rawn en zel ro le camera lam camera lam bye bye zel ro le. Aw an van fel em aw. Ei teuh tur aw in ei teuh tur a ni le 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 hmasawm thar a aw miss te pawn an ei ve dawn a nih hi hmeltha an sar te sar hming lu a e. La zai zai ang. Madam te aw eina hmun an nei tha khawp mai. Kan kohhran upa te lam tual upa te an awm a mek bawk a ni fatu te lam pawn aw he lamah hian kut tel sila chuan kut sil zawh khanin ehh. Sertui hmundû tui an in leh nghal zel a ni umm he lamah hianin fatu lam te ehh sa an lo chhum muah muah mai a. Aw kan rawn lak mawlh mawlh che u. Eng sa te nge in siam a? Ah. Saw lamah sawn an la awm bawk a mahse kan la hlau ang chu kan piah. Bai tur a mi aw he lamah bai thlarah bai an lo siam a ni he lamah hian fatu ho an awm a aw fatu hmeichhe ho he an hmel atang hrim hrim hian an siam tui dawn tih hriat tui hmel lutuk hei saree te umm sa ei lo tur tan pawh alu kan tui tak a awm dawn a ni an hmel te hi tha phuk phuk hlawm hle mai he office ania chuanin an englo na pangngai hi sa chhumna hmun hi khawi lang e photo booth pawh an siam nalh khawp mai silver jubilee 25 years 1999 to 2024 ania Presbyterian English School Sialhawk Thus for the Lord has helped us Emmanuela bungkhat chasar leh bungkhat chasar leh chasar pahnih a nih hi.